Awle tun tumah hianin hei Mizo tlangval zingah chuan chhuanawm tak mai kan tia keini chuan kan chhuang khawp mai a. Parliament House a Mizo te aiawh a ni a ni ang engtin nge khan Aw, Mizoram represent ang. Mizoram represent ang a aw thu chu sawi thei a hmasa ber in ding nghe nghe lo maw? Pathumna a nih ka hriat chin a aw. Kan lo hre lo khawp mai keini chuanin hei kan hmelhriat ania keini phei chuan kan pastor fapa a nih vangin kan chhuang khawp mai a, a chinchang hre lo pawn I hemi atang hian kan lo hre ve deuh hluai a ti mai thei ang. Chu a pathumna a ni tih pawh kan lo hre lem lo a, tun tumah hianin tawngtui tam vak lovin introduction te khan pe ve ila chu aw. I hming te khang te kha sawi teh ang. Keini chu kan lo inhre sa kha kan ti mawp mawp a, introduction han pe phawt teh ang. Ka hming Lalrempuia a ni a, chuan Government Lawngtlai College ah hian sixth semester ka zir ve mek a. Ka nu leh pa hming a han sawi tel ang e. Ka pa hi Hrangkhuma a ni a, ka nu hi Sirem Sangpui. Chuan ka kum zat erawh chu radio tawp lamah a ni mai. Chuan unau an zat nge, chhungkaw member an zat nge tih te han sawi introduction neih lai. Kan chhungkua hi panga kan nei, nau mipa ve ve pahnih ka nei. Khulai hmuna i zu then thlak hlawl theih dan ang kha maw? Keini chuanin Khan thusawi lai kha kan lo hmu tawp mai a, WhatsApp group velah dak chu e he hei chu kan phui a nih hi kan lo ti a, khawlai zu thlen thlak thei dah kha kalkawng kha thuin ka ring a, a sawi deuh deuh pawh a ni maithei a min sawi sak ta la chuan aw kalkawng ang kha. Aw nia, a hmasa in ka zuk kal chhan a ber kha sawi la National Youth Parliament Festival tih a ni a, ka Prime Minister in India ram thalai kum 18 atanga 25 i vote neih thei chin mahse election vela la ding pha lo chin Ho i ngaihdan te khatiang ho train emaw an ngaihdan la tur khan mock parliament buatsaih kha prime minister khan a duh ta khami bawhzui khan hemi i parliament youth parliament festival hi buatsaih a ni ta. Chuan khami tan khan i India ram pumah thalai mi nuaih hnih chuang screening an ti a, chuan district level ah khan mi singlit chuang vel kha an tel phah a, Chuan state level ah khan mi sangkhat vel khan tel pha leh a, chuan khang zingah khan hetah mi nuaihni tang khan National Youth Parliament Festival a va tel thei chu mi 87 kha kan ni ta. Chuan keimah bikah ka tel chhoh dana chu ih a inran chhoh dan ber tak kha chu hemi room a covid 19 ka in quarantine lai kha a ni a, mahse a rei tawh a hlauhawm chuang lo ka kha ih ka in quarantine lai khan whatsapp ah khan message ka dawng a hemi chungchang kha youth parliament festival a awm dawn tih chungchang leh selection an nei dawn tih kha district leh state level pal tlang a ngai a district leh state ah kha chuan lawmman engmah kha a awm lo a ni amaherawh chu experience atan hrim hrim khan ka duh vang khan ih ka van neih em em na chu kal chhuah ngai lo a room chhunga record tawp kha a ni mai a topic min rawn pe a room chhungah kan record a chuan kan va thawn a tah khan district level ah khan vanei thlak takin pakhatna ka ni hlauh mai a chuan state level kha topic hran min pe leh a chawpchilh deuh khan chuan kan in prepare leh a chuan Chu chu lawkin a buatsaih tute nge khami rawn buatsaih tu deuh te kha an awm ve Aw i tuna mi takah hi chuan i NYK leh NSS i an combine a nia hetah hmunpui atanga buatsaih chu Ministry of Sport ah khami sport lampang maw ka lampang kha a ni a chuan chu i NYK staff lampang zawk te a nih chu information min rawn pe chu NSS atang pawn an tel ta chuan tah khan state ah khan kan intih siak leh a Pathian zara van neih thlak in pakhatna kha ka ni chho leh a tichuan hetah ka in quarantine room na atangin India ram ah Youth Parliament Festival ah Mizoram ah thusawi tura thlan kha ka ni chho a tikhan a kha a ni deuh ber mai kal chhoh dan chu. Chumi in tih siak danah chuan video clip in inthawn nge an ti nge nge video call nge? Ai aw i district leh state ah kha chuan video clip kan thawn kan record a engmah edit loh cut loh khan tikhan minute a tirah kha chuan minute ruk vel lai kha ka sawi a a hnuah khan minute li state ah kha chuan ni ta kha minute minute li chhung kha kan record a chuan kan thawn. Sawi tur an tih topic a kha in buatsaih chu in sawi ta English vek a ni em? Aw English leh Hindi thlan theih a nia, mahse kei kha chuan English kha ka thlang ta. Hei tak chu awle. Aw a thusawi a kha kha thenkhat chuanin kan lo en tawh mai thei a, en lo tan pawh ma channel fo ah hian hei kan tar langa tah hian en tur a awm a, chu chu lo en thei ang a. Keini na kan lo ngaihtuah daih ah chuan Mizo pa English an tawng chuan kan lo buaina then chu a lam nalh em tih hi a ni tlangpui ni ka hre ve thung a. Keini phei chu English pawh kan tawng ngam tha lo a chuan chu lam nalh loh chuanin a survive theih loh ang khan kan ngai ta. Khami chungchangah khanin enge i ngaihdan min hrilh ta la tin enge harsat nei tawk em ka lam nalh loh deuh emaw ka ti ang a i lam dan kha thing ti emaw ka ti ang hei tawk ve em khami i kalkawngah khan ti mai thei ang khami bik te kha. A hmasa bera ka sawi chu Mizo Mizo ina English kan lam dan chung chuan English hman hi. Frank taka sawi chuan Mizoram ah aiin Delhi a English zuk hman kha ka confi zawk. A chhan chu ih Mizo te vek bawk hian kan lam dan hi Mizo te vek bak hian kan inluih sawh lo. A chhan chu khungah chuan hmunpuiah kan kal a, state hrang hrang atangin kan rawn kal khawm a, kan accent kan English lam dan kha a dang vek a ni. Chuvang chuan tunge mawi tunge mawi lo inti thei bik kan ni lo maw? Kha keimah bikah pawh ka lam dan a tirah phei chuan hei Mizo tawngah chuan AOB kan zir a ABC ni loin ih patriotism and nation building tih kha nia ka topic chu sawi a kha. A tirah chuan patriotism patriotism ka ti ve reng tho ni. Mahse a hnuah khan tian YouTube video te kan ngaithla a kan ti patriotism ve ta deuh a. Mahse ka a nia ka sawi ka sawi duh ber zawk chu kan tawng lam danah hian Mizoramah chuan kan movie en thin British leh American accent an hmang ber a, kha kha English a mawi kan tih leh English tura kan ngaih kha a ni. Amaherawhchu kan hawi zau chuan Singapore te, French, Spanish khatiang hnam hrang hrang khan mahni accent theuh kha an nei ve a ni. Chuvang chuan mi kan bia e a tawng ran dan e hei chu vai a ni, hei chu British a ni, hei chu American a ni tih khan kan sawi a. Tah khan Mizo tawng pawh kan accent a dang e hei chu Mizo a ni, Mizo accent kha a ni ve leh mai a chuvang chuan ih Zahna tur awmin ka hre lo, hei hi chu kan confi zel a ngai aw. Chu tak chu nia, tawng chungchang hi chu a sawi chu teuh tawh awm a, kan sawi duh thuak a, i thusawi kha i hei English kha thiam lo te pawh awm ve thei, tin English kha thiam tan pawh eng nge tlangpuia kha maw a sawi thei ang a, a vek chuan sawi thei lo mai thei. Umm nia, ka thusawi a kha ka thusawi chungchang ka sawi lan hmain ka sawi tel duh pakhat a chu Delhi ah khan kan zuk kal tawp a engmah eng nge kan eng nge kan sawi dawn tih kha kan hre lawk miah lo, entir nan I naktukah hian i Parliament House ah thusawi dawn ta ila, vawiin ang hian kan thusawi tur topic min pe chauh a ni. Thusawi tur topic kha thlan tur kha hrang hrang a awm a ni. Tah keini, kei ka knowledge a zau lo lutuk a, chuan keini ang ve mai tan kha chuan a huphurh awm lutuk a ni. Chutah nilengin tih tur min pe a, min hruai chhuak a, nilengin kan buai ka inpuahchah hman lo. Zan dariat atang chiahin a tuka ka thusawi tur kha ka inpuahchah hman a ni. Chuan ka sawi tawh ang khan huphurh lutuk knowledge a zau lo nen resource in lak khawm dawn lain hun a tlem tawh si a. Mahse vanneih thlak takin topic pakhat ah eng nge knowledge zau leh lehkha thiam vak ngai lo ih eng nge lo nei mi leh sorkar hnathawk thleng pawha kan neih naupang leh putar thleng pawha kan neih theih ram hmangaihna chungchang patriotism and nation building kha awm hlauh mai a, a ka zuk thlang ta chat bawk a. Chuan aw ka thusawi dan tak pawh hi chu khami ram hmangaihna chungchang kha a ni mai a. So what is patriotism? It is a feeling of love, devotion and a sense of attachment to a homeland or a country and a feeling of oneness among the people. That is patriotism. He he ram chauh hi engang pawn dinhmun sangah ding ila he ram chauh hi ka ram tia ka koh thei a ni a. Tinge he he ram vek hi hetlai hmun vek hi min thlahtu ten ka zalen theihna tura thisen an lo chhuah an lo thihna hmun a ni a. Chuvang chuan engang pawn khawi khawi India ram kilkhawr North East kilkhawrah pawh piang ila He rama Sailian hi ka ni a, he rama piang hi ka ni a, chuvang chuan ka mit te zimin India mi ang lo mai la he rama mipui dang zawng zawng te ang tluk tho hian Indian mi ka ni a, chhan chu he ram hi ka ram a ni a, ka ram hi ka hmangaih a ni tih khan ka sawi chho ta. Chuan a hnu leh zelah khan mahse khatia sawi mai kha a tawk loh zia, ram hmangaih dawn chu ram kan hmangaih nih chuan thil tia lan tir tih tur a tam lutuk a ni tih kha ka sawi a, tin kan tih tur a inang lo vek a ni. Kan tih theih ram tana kan tih theih a inang lo. Engtin a zirlai ka nih chuan, zirlai i nih chuan ah hma huna nakin huna kan ram i la siam tha theih nan tha takin zir rawh. Zirtirtu i nih chuan kan ram hruaitu la ni mai tur te hi theih tawpin theih tawpin zirtir rawh maw. Nu leh pa i nih chuan i fate ah Ram hmangaihtu dik tak an nih theih nan, mi tha tak an nih theih nan i theih tawpin enkawl sei lian rawh. Chuan i lo nei mi emaw sorkar hnathawk mi i nih chuan eng i thil tihna engkimah rinawm takin ti zel rawh. Chu chu a chhan chu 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 kan zavaia ram hmasawn theihna tura kan thil i tih theih practical lutuk a ni a, kan vaia kan tih ho a ngai ram siam that mi pakhat chauhin ih ram a siam tha thei lo mi pakhat chauhin ram pum khat a din thei lo mahse mi pakhatin ih a din tan thei siam that hna a tan thei tih kha ih ka taka zuk sawi pawh a nia one man cannot build a nation but one man can start building a nation tih a kha chuan khatiang khan khatiang kha a tlangpui chu ni mai aw. Ka ngaihtuahna lo awm daih chu inbuatsaihna hun kha tlem si thusawi zawng zawng kha a tha khawp mai. Kut te khan leng duh duh a, hang te kha an polite vang nge than tih vang, kan ni chungah kha thiam lo a than tih vang ni tumah kan lo ngai mai a, a chu inzawt thui lo a, mahse tha ni thusawi kha zep thum lo a, ti mai vel a nuam bawk a. Chutah chuanin ka zawh duh daih ah chuan i inbuatsaih lai vel khan English in inbuatsaih kha ngai chho ta. Khalai te kha hei keini chu chuan han ti ve dawn ta ila grammar dik lo ah te kan buai anga khang ang deuh kan buai dawn ta a ni. Chu chu nangmah kum hrim ah hian English lampang hi harsat vak lo kum hrim nge i sikul lo kal tawh na te. Ka ka nun a hei background leh ka nun chho dan sawi dawn ka nu hi ka sawi tel lo thei lo a, a sawi deuh lek mai thei bawk a ih ka tet te lai atangin eng nge Class one vel ka zir lai atangin ka nu hi hei zirna tha min kal tir ve dul duk a ni. Chutah chuan ih chu te te kan in min kalsan a ATS Meghalaya ah hna zuk zawnga zirtirtu hna kum khat a zuk awm a. Tichuan kum khat a thawh hnuin min rawn lam a, chuan ATS ah kan awm ta a. Tah khan kum hnih lek class 2 leh class 3 ni tain ka hria ka zir kha ATS ah i Meghalaya nih chu kum hnih lek ka awm a khami kha tun thleng hian ka la chhawr a ni i phaia khat khat hei tawng thiam rual kan nia kha tih hun lai khan i len hnuah chuan kan English thiam hi hei a grammar a dik a fum fe tak tak thei tawh lo a ni kha vang khan hei khat ka tet lai ka nuina khuta kum hnih lek pawh ni se min zuk awmpui kha tun thleng ka la chhawr tangkai a ni English ah chuan mahse ka thiam lutuk chuang lo mahse hei ka a tlang lawn chu ka tawngin ka ka hrethiam ve thei. Tichuanin nia khalai bik kha chuan kalsan ta lawk ta ila khulai zu thleng thla ta zu thleng thla Delhi a ni Delhi a ni ta Engni te phei chuan la kal miah lo ta eng eng emaw chu zu tawng ngeiin ka ring ta chutah chuan i i thil chu tawn i hriat zui vang vang mi hnenah pawh han share chak deuh khatiang te pawh kha i neih ka ring ta. Ka ngah lutuk mahse i hun ka lak tam lutuk ka hlau bawk sia i a i cut leh teuh mai dawn nia ka sawi tam lutuk chuan a hmasa berah chuan i five star hotel ah te kan thleng a flight ah te kan chuang a ka first experience vek a ni mahse chuta ka zuk Ka zuk zir chhuah chu five star hotel ah kan thleng a, eitur chi tin reng, sa chi tin reng, paneer, gulab jamun a tam lutuk a ni. Mizo chu kan ei teuh thin a, ka dah kha ka ei teuh a ni. Mahse zan li vel chiah kan riak a, a zan khatna chu nuam ka ti lutuk. Mahse a zan hnihna atang kha chuan a boring tan, sa pawh kha kan hmu tai tawh lo tan, paneer pawh kha kan hmu nep tan. Khata ka zuk zir chhuah chu Tun dinhmun five star hotel a thleng pha lo a ka awm hi ka lawm lutuk a ni. A chhan chu mi hausa kha tiang five star hotel a thleng reng thei tan ka chuan khawvelah hian enjoy tur chuang hi a tam lo lutuk in ka hria maw ih duh duh nei thei an nih kha chuan entirna mihring hi kan dinhmun a san pauh leh kan kan thlen chin a san kan hausak pauh leh keimahni min tihlim thei tu pawh hi hei a sang ve zel a chuvang chuan Khatiang five star hotel a thleng pha lo a ka lo awm te kha a nuam ka ti ngawih ngawih a ni. Five star hotel ah kha chuan gulab jamun, rasgulla nga tam tak an ti lo. Mahse inah chuan gulab jamun pakhat mai pawh kan ngai hlu em em mai a ni maw. Kha kha pakhat ka zuk zir chhuah chu a ni ta. Retheih ah pawh hian lawmna tam tak ih eng nge Pathian malsawmna kan retheih hi Pathian malsawmna pakhat pawh chu ni ve tho a ni. Chuan ih a dang leh ah chuan Thu kan zuk sawi ta. Pawnah khan min chibai ve sap sap a, pakhat khami ram state danga mi pakhat khan hei phei kha chuan North East atangin khatiang thusawi tha kha ih kan beisei ngai lo hrim hrim a ti a. A kha ih hei min fak ka tum na a ni, a lawm lutuk mahse keimah rilru natna kha a lo awm ve a ni chhan chu ih North East atanga khatiang kan beisei pha lo tih kha chu North East atangin an beisei hniam thin a ni tih kha a lang ta a ni rengin a ih Khut lampang keinin vai kan tia kan va hmu chhe ringawt a mahse an ni zawk hian hei min hmu hniam lutuk tribal north east Mizoram ang te min hmu hniam lutuk a ni kha ka rilru tin a Mizoram pawh hei eng nge thanna tur tam tak kan nei a ni tih kha a zuk lang chiang ta a ni chuan ih ka rawn haw hnua ka hriat leh pawh entir nan Mizo hi chu ih ram ka sawi thui lutuk dawn hei. Mizoram kha ka rawn vei thar ta riau ni chu maw. Kum naupang te si khan i state dang te ka han en a, ka awt a ni. Mizoram CM tha tur chuan entir nan hei CM sawi chhiat vak vak emaw khatiang tun lai CM midang ni se tih khan vawi leh khatah CM that thei lo mahse Mizoram CM tha tak tak chuan kan thalai te mindset hi kan thlak danglam a ngai. Nakina kan future Mizoram future kan thlak dawn chuan kan present generation mindset Thalai te ngaihdan ngaihtuahna suk thlek hi kan thlak a ngai ka ti a ni. A chhan chu tunah competition pawh National Youth Parliament Festival a ni a, district level, state level lawmman engmah a awm lo. Tah khan khami information ka dawn rual rual khan college kan college group hrang hrangah ka post a, i lo tel ve ru tiin a mimal tak pawn ka sawm kual mahse tum an tel peih lo. Enge chhan ni ang maw? A kha enge Mizo mindset ah hian i aw a chhan tur a ka rin pakhat a chu. Kan han tel a, Mizoramah pakhatna kan han nia mahse kan inah min lawmpui tura rawn leng pakhat man awm lo. State dang chu ih Khami Parliament House a thusawi pha lo pahnihna leh pathumna lo thu ve ringawt te pawh kha an state ah an state newspaper te an news ah te tikhan an nu leh pa ten an certificate kengin ih khawlai ah tikhan an kal a khati khawp khan ih tihian video a in cover a news an chhuah chuai chuai a an promote nasa a ni ih zirna thiamna finna lampang te state dang chuan. Mahse tunah hei kan ka ka thu ka va sawi a tihian ka rawn haw a ka khatiang ka va beisei ve ni loin ih Mizoram eng nge leh state dang ka inthlauh lutuk na ka rawn sawi a ih mahse hei nangman i rawn beng var lo hetah. Kan thil ngaihhlut zawnga taka kha a la Aw aw. Sawichhiat thil ni lovin Mizo leh Mizo te chu kan nia. Kan thil ngaihhlut zawnga kha a la hriat deuh a ni. Aw aw aw. Mai thei ang. Kha kha Thalaite mindset kan thlak dawn chuan Mizoram khaw pum anga ram pum anga kan ngaihsan zawng kan va thlak angai maw mithiam te ih thawk rim te khatiang thiang lam englo kan kan ngaih ih idol a milar mi tam tak kan ngaihsan a tha lutuk ani kan promote talent kan promote a tha mahse khatiang kan promote rual rual khan hetah zirna lampang pawh kha i promote ve zel ang u maw A rual khaiin aw kal aw sam bik lovin aw ha ha pawimawh khawp mai chu teh chu chuan chu lo deuh chu incheina chungchang kha i youtube ah khan comment ah khan ka lo chhiar zeuh a khami chungchang hi sawi nghal a che a vei tawng pawh chu ka mingawt ka lo vei ve emaw aw nia sawi chhin ve kha hotel five star hotel kan thleng ka tih ang khan kan thlenpui pakhat state danga mi tho in min rawn i kawm a i Mizoram chu i Khawi hmunah pawh ni se, i eng pawh a thleng ula speech lampang pawh eng pawh khawi hmunah pawh ni se fashion ah in sang ber min ti a ni. Sang a tih ang zia kha hei chutiang a i va va hniam ni loin min fakna ki zawk a ni. Khawi hmunah pawh fashion in in thiam ber in sang ber min ti a ni. Mahse i ka ka tlai parliament house a zuk kal a fashion a sang ber ni ringawt kha chu a zahthlak lamah kal zawk mah a i kha kha ka ngaihdan ah pawh nia. Ka A awm zia chuan hnam dang kha chu an polite a min fakna tur kha an zawng ve ta. Min fakna tur kha a zawnin min zawn a fashion ah khan min fak kha ni mai ta chu. Fashion lo kha chu min fak vakna tur an hre lo. A tha tho awm erawh chu ha chu thil tu mipui ten a lo awm viau em tih kha chu kan ei dan ah dan lo ni ta se erawh chu ngaihtuah chian chu ngai khawp mai a. Chu chu pawimawh khawp mai. Chuan i kha ka comment ah pawh khan ka sawi ang khan i lo chhiar tho ang a i fashion lampang a keimah phei chu ka sang lo ve lutuk ka thing ve lutuk ti mai ang ka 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 thiam lo bawk a in dress dan mahse zawhna hei ka thiante pawn i inchei class ve deuh rawh te min ti thin a mahse i thawmhnaw man to leh class kan it lo bik a ni lo mahse chawmhlawm ka la nia i ka ka nu leh pa te tan ah sum lamah harsatna siam ka tum lo tin ah. Zirlai ka la nia chawmhlawm nih hi ka zak reng reng lo, ka nu leh pa te pawn min phut lo ang i mahse chawmhlawm ni lo anga khawsak ka duh lo a ni. Keimah chuan ka mindset a ni. Mizo Mizo thalai te keipawh thalai vek tho kan nia, Mizo thalai te zinga hriat pawimawh deuh ka tih chu a tuam tu aiin a tuam hi ngai pawimawh zawk la tuam hi mihringah chuanin Mizo bikah chuan a pawimawhin ka hria, a tuamtu hi kan dah sang zawk tlat a, a tuam a chhunga mi hi kan thlah thlam deuh a, helai te hi chu ah mi rilru han hneh viau chu hmang khawp mai ang chu, hei chu promote promote chho vai inzirtir nasa ta ngai ka ti khawp mai. Chuanin Lawngtlai tangin Delhi ah zu kal ta ang a ni ta. Khalai khan i ka vawikhat kalna te kha i ti nual ta, hruaitu che i nei em? Nangmah in zu kal nge te a kalkawng ah kha an lo chang che a tiang chuan an hruai che tih nge kha a kalkawng te kha a tan tih a zawh tur a nih lai mah kha kan chhuak zut a kan zawt leh hnathawh che ang che Aw nia a kha i hruaitu kan nei thei lo a kan nei thei a mahse i an an kal man vek engmah an tum kep dawn lo a hotel pawh kha engmah an ngaihtuah vek ngai chuvang chuan keimah leh Mizorama pahnihna leh pathumna hmeichhia ve ve nia Kolasib leh Serchhip ami kha kha mite kan pathum khan kan kal tawp a ni kan kan chuan i airport ah airport atangin i Uber hotel thleng hotel khan lo book lawk sa vek a sawi dang khan five star hotel ngat an thleng ve ta a ni chuan haw lamah kan buai ta reng a ni i airport kha ten Delhi tang khan Aizawl a direct pawp lo a Guwahati ah khan tikhan kan thlak a khatah khan kan bag kha keimahni an lo va chan lo va lak tur emaw kha kan tia kan lo kan bag kan chan rei lutuk luah khan kan flight dawt leh tur kha kan miss ta a ni chutah chuan kan buai kan mah ang lutuk a mahse a tlaiah la la khan Guwahati atanga Aizawl bus kha kan kan va book leh a tian kan va chuang leh darkar 24 chuang zet i minute rei lo te darkar rei lo te ei zawh thleng thei tur kha darkar 24 chuang zet kan kan kal a ka bag te bo a tikhan i lengpuia kan mi tam takin min min ngaihven pui a tikhan ka bag bo te pawh ka ka hmu let leh tawh a ang khan lawmthu kan sawi bawk a min buaipui tu te bulah khan chungah khan ang kha a ni deuh ber. Ani chak chu. Engmaw hamthatna ni emaw ka ti ang deuh hei va lawmpui tu. Sawrkar lampang zawng te pawn te pawh a ni thei a, hamthatna hrim hrim a kha nangmah lamah a awm em an ti tawp mai teh ang hei ka sawi awm ve hrethiam tho maw? Aw aw nia ham hamthatna tih chuan keimah ka hlawkna ang nia chuan aw ka experience a kha a ni mai a chuan a bakah chuan nia a chhung fai zawng zawng a dawn kha. Chhungte khat lei nai hnah hnaiah hian pocket money tur te min pai a ni mai a. A bak kha chu ih lawmman a sum cash ang zawng leh tiang ang zawng kha chu kan dawng lem lo. Certificate min pe a, bag te khatiang track suit te khatia youth parliament a kal zawng zawng kha general in min sem a, khang kha a ni deuh mai. Chu chu ka zawh kher ang than chu maw? Ka hre chuang lo a, an hriat chak ka ring a. Khatia insawi chiah khan mi tam tak chuan a ho em em tih nghal ka ring a. A chhan chu Mizo te hian pawisa hi kan ngai hlu lutuk a ni. Tunah khan a case ang zawng chuan chuti vakin ka dawng lo i ti ta chiah ta tawng lo. Ngai tha tu tam tak chuanin a kan te kan ngai hniam nghal mai thei a. Mahse pawisa ai hlu zawk hi kan hre lo thin a. A hlu lutuk a ni thil tawn kha ropui lutuk a ni. Mahse i sawi ang khanin enge niang lawmpui a ni emaw han lawmpui ai mah chuan han inhriat pui a kha helai ah khaw a Mizo ang ang zawng pawn kan in pe tha lo deuh mawni aw tih kha chin a rawn sawi tawh a. Engvang nge kan tih chuanin tumah a den thei a ni lo a keini pawh kan in tho a. Mizo te hian a tlangpuiin pawisa hi kan dah hmasa khawp mai a, hei hi a bul pakhat chu ni bawkin ka hria. Pawisa ai hlu zawk hi Va ngaihhlut thiam hi a tulin ka hre khawp mai. Chuanin eng emaw han sawi duh vei viau te neih dahin a chan chu khulai khulai chan chu thleng ta chuan Mizoram pawh kan vei haw viau te pawh i ti ta ti mai thei ang. Tin hnam ah hrim hrim mai hi i chanchin chu an hre zeuh zeuh tawh ang a YouTube channel ah te pawh tun hma pawn i eng emaw achievement tha deuh deuh lo nei tawh ta. Chumi atang te pawh chuanin ramchang ah lah eng emaw sawi duh viau nei ang thalai pui te hnenah maw Aw, experience atang vek lo chuan knowledge ka nei zau lo ka ti ang khan experience atanga advice han pek a nih loh chuan sawi tur vak ka finna ah pawh ka sang lo a, mahse ka sawi duh chu thalai te ih thalai kan nih lai hian kan theihna hi a sang lutuk a ni, maw kan thil tih theih te kan thiamna te hei kan thiam theihna te a sang lutuk a ni, hei a uiawm lutuk maw ih. Kal ral tir mai mai na turin hei hi keimah chuan ka hre chiang ve ka intia experience hi ka theih ang kawng engkim ah experience hi neih kim ka tum a ni college ah first semester ka nih atangin SSU ah president ka nih nghal a ka tih ang zel kan college ah hrang hrang ah ka inhmang tam a ni tih mahse ka result ti chhet khawp chuan ka inhmang chuang lo a tikhan thil engkim ah hian tunah aw ka kum zat ka sawi tawh mai ang tunah hian ih kum 20 ka ni chauh a amaherawh chu Certificate leh citation ka kawl lai hi 30 vel a ni. A awmzia chuan kum 20 chhung khuan ka experience tam ve thawkhat tawh a ni. Kha kha hei opportunity hi a tam lutuk a ni i hun hetiang experience thar neih tur hian mahse keimahni hian kan va i grab peih thin lo. Tunah pawh example a ka sawi ang khan i mi tam takin National Youth Parliament Festival ah an tel theihna tur chance an hloh. Keimah aia thiam tak tak, keimah aia thusawi thiam tak tak, keimah aia bright tak tak an tam dawn mahse ah an va ngaihven peih lo, an an ti an ti peih lo nghal ringawt zel. Chuan ih ka sawi duh pakhat leh bawk a chu khami ka zuk sawi dawn khan ka huphurh ve lutuk a ni. A chhan chu YouTube ah kum danga an lo tih tawh dan ka en a, an sawi thiam lutuk a ni, an thiam lutuk kha ka zam a ni. Chuan Miss Jacinta i bulah pawh ka zam zia ka va hrilh a, amahna thu min hrilh ka hriat reng chu. Khang ho kha an ding chhuak a, an thusawi tha tak tak i hmu a ni mai a, mahse i an ding chhuak a, an sawi ringawt bik lo. Khami hma khan darkar engzat nge, ni engzat nge an lo inpuahchah maw? Va engzat nge an lo practice nawn kha kha i hriat ve ngai a ti. Kha khan hei keimah thawhrim duhna pawng pawh huphurh ngawt ni loin ka din chhuah theih nan chuan hetah ka inpuahchah nasat lutuk a ngai a ni tih kha keimah khan ka va Englo tan chuan i i competition ni ang khan i nihna ka la nge la lo pawh an lo hre chak mai thei khan sawi nghal ang ka tawng tui thei lutuk ka duh a in rei tawh mai thei a min lo hre thiam bula i ka zuk thu kha ka zuk sawi ni youtube a ka upload chin kha chu a full a ni lo ka inpuang mai ang khami ka sawi chin bakah khan ka che sual ta a ni ka. Enge khami zan khan ka ka in prepare na lamah ka mu mang lo a, ka taksa chauh vang te pawh a ni ang a, ka memory kha blank thut a ni. Ka ka sawi tur ka theihnghilh mai pawh a ni lo, enge ka sawi lai tih bawk a ka theihnghilh a ni, a zam awm ve bawk a, tah khan minute rei loh te second rei loh te kha ka blank thut a tikhan a tawp lam kha chu zuih deuh hlan khan ka conclude ta a. Ka ka rilru kha a na lutuk a ni chuan chu kha leh chuan ka lo inpuahchah tawh a, enge. Ka inpuahchahna zawng zawng ka va hlen chhuak thei lo a kha, ka ui lutuk second chance kan nei tawh si lo maw, tah khan ka rawn thu a, ka tah chhuak lutuk a ni mahse break kan han nei a, break kan han nei zo chu thil mak deuh lo thleng chu pakhatna leh pathumna tur te ai pawh khan. min rawn bawr tam zawk a ni. Khatlai officials tam tak mi rawn kal a, mi rawn che, mi rawn mi rawn an fel lutuk mi rawn hnem ve a ni. Pakhat phei chuan ka participant pui i thusawi ve pakhat phei chuan mi rawn pan a, You might not won the competition but you have already won the audience. Maw a competition ah an intihsiakna ah hnehna chang chang lo mah la mipuite ah hnehna i chang tawh a ni. Kha min ti a, mipuite pakhat kan sar pakhat pawn khutah officials tho in i Thinlung tak atanga i thusawi hi lawm an pe dawn ta chuan chuan nangmah an pek tur che ni te kha min ti a, khatiang khan i lawmna tam tak kha keimah khan a tirah khan ṭah chhuakin competition ah prize a lo mai la, Pathian remruat vek ka nih in ka ring a chhan chu chapo ka chapo loh nan te pawh a ni maithei a maw kha kha i Pathianin Pathian malsawmna ah vek ka ngai khatiang a ka sawi zo thei lo pawh kha a chhan chu ka thusawi tum kha audience te khan an hre an hre vek tho, audience te thinlungah khan sar pakhat pawn a sawi pakhatna leh pathih hnihna nih Khat pathumna thleng kha chu an mahni khan hre reng mai te mahse an thusawi kha tuman an hre reng dawn lo. Mahse nangmah thinlung tak atanga i thusawi kha chu hriat reng a ni dawn tikhan min hrilh ve a ni ka thuta Delhi a sar pakhat khan. Chuan ka sawi duh pakhat leh bawk a chu Mizoram Mizo society ah chhungten chhungte support na hi a ngai lutuk a ni. Tunah college ah kan inhmin hmang a thiante thenkhat chu SU thil tih velah te chhungten a hei chhuah phal miah lo ang te chhungte support an mahni an zir loh vang te pawh a ni maithei mahse kha kha chu ka va sawi thei lo a mahse chhungte support ka chhungte min support na hian ka duh thu sang lutuk a ni eng pawh ti ila ih khawiah pawh kal dawn ila ih khawiah pawh chhuak dawn ila ka chhungte hian ih min ring zo ve ka ti mai a ih thil sual tih tih loh tur te pawn mamawh kan chhungten ih min back up tha min support tha ih ka chhuah angai anih chuan an phal ih bike te pawh pakhat kan kawl ve a kan chhungkua in. Ih ka hman angai nih chuan ka pan ih tlaia bazar ai zingah amaw tikhan ava bazar a tikhan bike ka hman theih nan tikhan bike in ka keng chhuak mai. Khatiang khawp khan ih chhungten min support tha ve a ni. Chu chu ih chhungten in ih in fate in tha lai te ih hetiang a tha lamah hi chuan ih support ul ul support tha hle ro chuan ih Mizo tha lai te hian theihna tam tak kan nei ve tho a ni. Khung laiah kan zuk zam ringawt a mahse North East Mizo tha lai te kan hniam bikna ka zuk hmu lo reng reng. Chuvang chuan ih Mizo tha lai te Ih kan kan ngaihtuah zawngah chuan kan pui lutuk a ni. Chuan kan ngaihtuah zawng kan thlak kan kan ngaihsan kan phur zawng kan thlak chuan kan tih chak zawng emaw kan thlak kha hemi kal ah hian kal kal ta ila Mizo thalai te hi kan kan pui dawn lutuk. Kan Engmah heng chila kan sawi thuak tawh a, videography ang te tin fashion lampang te pawh kan sawi sel miah lo a, kan sang chak zel mai tawh ta ila maw, North East ah chuan kha i sawi ta mai ta kan sang lutuk a ni. Khatiang zawng khanin kha kha kan sawi sel lo a, khami a kalpui tho si khan a dangah hian han pakaiin han ti chho ila ang chuanin a chance a tha lutuk a ni. Pathian hian a phal lo zawk a nia Awle, hati zawng ka tun tuma kan hun hman theih chu ni ta se, hetiang ang Mizo tlangval zing an awm hi kan chhuang a, kan thiam dan danin hei kan lawmpui a ti mai thei ang. Kha kha mahni tawkah kan lo inchhuang ve a nih chu. Khawlbawm chi sa, khawlbawm atanga kal kan nih vangin i i ha i ha duh kher lo mai thei a. Duh dawn lutuk. A lian lutuk em em pawh ka hre chuang lo, ka lian riau a kan pui hi. Hei hi khawlbawm chi sa chu kan han present ve ham ham chiang a, thil dang engmah pek tur che pawh kan nei lem chuang. Aw. Oh, thank you. Kan va in subscribe a kan in support kha a ni mai ni. Chu chu kan lo hre bawk dawn nia, zirlai chungah lawm thu kan sawi a.